Tlomngai pawl hrang te buatsaihin vawiin khan Mizoram hmun hrang-hrangah Manipur-a Zohnahthlakte thlavang hauhna kawngzawh neih ani. Counter Insurgency and Jungle Warfare School CIJW Vairengte Mekah ruahmanna zangnadawmna pek turah Kolasib District Collector ruahmanna in nimin khan thuneituten an enfiah. Police chhinchhiah danin karmasa in rinli atanga nimin tlaida rukthleng khan Vairengte Police Check Gate kaltlangin Mizoram chuasan meitei zathum somni panga an umto. Clear chebei ule C.LALRAMNGHAKI kania Chanchin Thar ngai thlak chhun zomang. Tlomngai pawl hrang te buatsaihin vawiin khan Mizoram hmun hrang-hrangah Manipur-a Zohnahthlakte thlavang hauhna kawngzawh neih ani a. Kolasib District chung hmun hrang-hrangah pawh kawngzawh hi neih ani a. Hriat theichinah Kolasib District a kawngzawh tu ten thawlawm an thawkhawm hi cheng nuaili singhnih sanghnih zanhnih somhnih atlinga. Kolasib khopuya chuan kawngzawh hi hmun thuma neih ani a. Diakon Square a in tawkhawm ni in NGO Coordination Committee Vice Chairman Pusi Lian Zuala President MOP Sub Headquarters kaihruain in khawm toy neih ani. Thusoi tu pu Thomas Dilel England President Sub Headquarters waime chuan Manipur-a mei nithum atanga buaina thlen hnua relam ain zuallam apan zela hemi chung hian meiteiten zofa te rova taka an soi saklum thin thute meichia te an pong swal thule an zaomna ti borban ani thin thute naupang le tar chaklo thleng an zualo thute hriat ani thu asoya kan unau te torna hi kan torpuya meiteite che dan hi khovelin a hrethiam lo India mai ti baltu ani ti in mizo te chu thla tu te atanga hnam huai sen ti tu le ti lo tur sia raldawna a chuan huai sen taka beithin an ni thu asoi in dawna hmun omte po in an ti tur an sia a vawiin thlengin moi lo taka chetna an la nei lo ti in Manipur-a zofa te torna thleng meka torpui kal khomi pui te po mizo hming ti moi lo zonga chelo turin an ngen thu asoi. MHP Sub Headquarters President Pvt.Ltd pui po in thuneituten video dar chiam pakhata vai pheinula pahnih chu meiteiten an pongswal mei baka an zaomna an ti borban sakti asoya meitei mipa sangchuang zetin zohnathlak pui meichhia sarua kamwal pho taka kong an zo puile an meichhia zaomna an ti chhiat saka pongswal ron an ni hi kan thinlung an takzet ani ati Manipur buaina thleng meka meichhia no pangle tar chaklo te chunga poi khoi tu te rang taka zong chuaka ana thei angbera shem an ni theinan Prime Minister Narendra Modi kaihruai BJP sarkar an phuti asoibok. MZP Headquarters President Pusi Lian po in Manipur buai hnuah zofa te tluin an kalti asoya kan unau te Manipur-a chengten an tuam mek ani mani karma sapma sare July ni song pakhat khan Manipur-a kan han kara kan unau te torna te le an mangmong te pusuk thailo maina tranpui na te pein kan han kara frontline na te kan han kara an torna kan mu khanin arab saka meiteite hian Manipur mizo te hiral thuam thazok nen an vereng ni in asoi hei wanghian eile in po nei lo chang an nga a ral thuam le hmanrua du ang an nei lo ma se huai sen takin an ram le nun na channan an beile thu le Manipur boine chu du thu ni lo ma se zofa nam hrang omten in lungrwal na an nei tharpha ni in asoi MZP President Chuan zofa the kan omna hrang-hranga ne kan tok na sa a Manipur-a chau nilawin Tripura ate Rampon lama Myanmar le Bangladesh lama po harsat na kan tok ani heng zong kan ngai to hian kan hnama min din tu pathian hian zofa the ro rel na pakhat hnuai min omtir aduni in kan hria ati a asam ne na buai ani a mizo te shek ani lain Manipur lam zofa ten mizo te eile in konga harsat na an nei lo na turin an tong thamwan ti asoi kan du angin thil thleng lo ma se heng kan torna te himin phuar khom tu ni se kan ram nei chun veng him turin thei top i chhuat tlangang u atibok hauhna hian ITLF Manipur atangin Mary chuan Manipur din hunle indawna thil thleng mek chanchin tlang pui atar langa asoi danin buai awanga Zohnahthlakte zat hi mi za som pali ni in biak in zathum somnga pakwa hale ti chiadani a mi singli sangkhat zali somhni panga zetin chen in anti chiat saka zofa te chen na khoshang hi za somkwa pasari hal ani a chen hal shim ero sang sari chuang ni in sarkarin adin relief
camp zanhi pali a ommek bok ani Manipur-a Zohnahthlakte thlavang hauhna kawngzawh hi Kolasib District chung hmun hrang hrang konpui bairabi bilkhu clear Vairengte le saipuma te nei ani a amanna pui berdia kon square a hian Presbyterian Kaushan Pastor Reverend C.LALRAMNGHAKI chuan hunser mangin tongtrai rual ani baka thi te sun nan minute khat chu ngoi renga din ani a kalkhom te chuan indawna awanga twartu te tan tholom anrim chan ang tok an tho khom ngal bok ani Kolasib District a lom tho dan tlang pui te chu Kolasib pa cheng noi ni sing ni sanga za somkwa pa ni Vairengte a cheng noi khat sang sari zariat somthum bilkho thlira cheng sing thum sangkwa zakwa somthum somruk pathum konpui a cheng sing thum sang thum somthum panga bairabi a cheng sing khat sang ruk zanhi le vawiin cheng noi li sing ni sang ni zanhi somni ani Vawiin khan Vairengte a po Mizoram hundang rualin Manipur boidu laulan tirna kawngzawh nei ani Manipur state Zohnahthlakte le Manipur-a cheng mei te hau inkara boina na satak achu awanga Zohnahthlakte khwa le in te le pathian biak buk tam tak kha le ti chiat ani awang le poisari lo nu nau te le nula pahni rong taka tha ani awanga he solidarity march nei ani a hemi hun mangtur hian khotlang mi pui sangthum ai tam ang pungkhoma khochunga kawngzawh te nei ani a he kawngzawh hian mi pui te awrualin Manipur boina chu central sarkar hian ti re ro seti te Manipur-a Zohnahtlak omte lo zam su nangma ni tranpui tur le thlavang hauturin kan ometi te Manipur-a kan Zohnahtlak meichhia te chunga rong taka thil thleng hi kan du lawa kan dem takzet ani ti in an awruala chumi hnu a zalen venga hunman ani a heta hian pitluang te MHP block president le Pvt.Ltd Serlui group YM president and thusoina anneya he hunman chung hian Manipur-a Zohnahthlakte pualin tholom khon ani a cheng noi khat sang sari zariat somthum pakwa mu ani hun top nan onang kanlal kan pathian ti hla sakhau ani a chumi hnu a pastor mal somtluangan mal som tung china aneya hun ti top ani Counter Insurgency and Jungle Warfare School CIJW Vairengte ruahmanna le zangnadawmna pek turah Kolasib District Collector ruahmanna in nimin thuneituten and enfiah tuna sipei luah mek le an luah bel tur chunga hian mimalram nei High Court po in pass dika apom genuine mi somni pakhatan Vairengte atanga thudon danin sipei ram luah mek chunga hian mimalram nei mi pali an oma adang som pasari chu sipeiten an luah le tur mabak ami ani kumsang ka zakwa somrok pasari khan CIJW school chuan ram hi an luah chana an ram luah zawzong hi ekar somnga pariat point panga pani pangani in an chhinchhiah ani hemi ang hian forest department a po chhinchhiah ani a CIJW school ram luah mek chu ekar 64.531 z ni in chhinchhiah ani ta thung ram luah zawzong a in an lo na hi soi hawani a hun masalama ramte atana anman rohman chu achatok lawa ngai ani thu tarlan ani Vairengte SDL civil chuan kumsang ni som pakwa a geo coordinatorin te churin zok tur ani thu asoya CIJW school lamin an ramlo chin chu te thatle an du po in geo coordinate location and pek thei thu le an mani an te that angai tur thu ashil ani CIJW school lam chuan an ram opchin te that ani don le don lo chu an how tu tenen an soi how phot tur thu an soi ani CIJW school ram enfiah ne hian Vairengte SDL civil baka CIJW school how to te revenue department how to te forest department how to te antela ram nei tu te le Vairengte 2 VC po antel bok ani SDL civil chuan ram nei tu dik takten an ram lo aman rental le zangnadawmna compensation pek tum ani awanga sipei ram lo meka joint verification chu nei thatle ani thu asoya joint verification team te hian Vairengte SDL civil office of in hian ram an enfiah na chungchang hi an soi haule don ani Mizo Students Union Kolasib District Bultumin Nimin Khan College Zirlai ti thate lompuina nei ani a hunman puitu bialtu MLA Pukela rin liana minister chuan hlotling tur chuan midang aya thiam filor ni atul to thule example tlang satya ayin thiam na tak tak chwa apoi mo thu asoi de konwai mi hola hunman na hian minister chuan Zirlai ti chokphur theitura Zirlai Polin hlotling te lompuina hun an buatsaihin chu lomomati thu asoya
a choi moi tur thanem le zualan thei nan tan la zel turin zirlai te afui bokani minister chuan ramria in chen dan awangin zofa te churam sang sanga thendarin an ti pu asoya mun sang sanga zofa te thinlunga in pum khatura mason du na apun mek thu soin hemikonga zirlai te polten malak na chu fak ati thu asoya mun sang sanga tangin Mizoram chu inpui anganga ya ronpan raltang te chunga that chwa tur le an thei anga lo tuam hlom chu Mizoram omte mo phurna ani thu asoi Mizoram chu zofa te inpui ani theina to na zirlai ni mek te chu thiamna chhortlak nei te in tawdelna konga than harle mani in tungding tura tho she nei lawa inti mute atul thu asoi bok government Kolasib college principal puti zaming liana po in ponla matanga zirna kai noi ni law zirlai te na program buatsaihin tam tak thin chu achalo zongin zirna angong thei thu asoya ne taka zirtir na kalpui ani theinan zirtir tu te chuan hun biduan sa anzom atul thole chumi bopel na chuan zirlai te har sadna ten pha thei thu asoi zirlai te lompui na huna hian laldin sanga vice president MSU general headquarters po in telpuya academic session sangni somni pathum chunga government Kolasib college atanga zirlai te thazwal than chua BA pass som zirlai som pani BSc pass zirlai palile BCA pass zirlai pakhatne na lompui na hlan ani Police Chinchhiah danin karmasa inrini achanga nimin tlaida rukleng khan Vairengte Police Check Gate kaltlangin Mizoram chwa san meitei zathum somni panga an umtoa inrini bika khan mi za somli pakhat ten Mizoram hi chwa sanin cholnet laidar nga thleng khan mi somkwa pakhaten an chuak buka nimin bika khan mi somkwa pathum dang an chuak fel to bok heti lai hian ni zan chanchin buatsai lai hian sai rang atanga meitei thanem tak chu Mizoram chwa san tuma Vairengte pan mek an omni in thudon ania mi engza chiat nge an ni sha thei anilo khati song kha Chanchin Thar kan puan thei chu ni